Awle vawiina kan video tur hi kan subscriber fel takin a rawn request a ni dawn a, chu chu sam tih thatna that hmel tak hi ni dawn a, a video hi en phawt ang aw. Hetiang sam hi kan neih tum chu ni dawn a, a hmanrua tur pawh hau tak lo leh awlsam tak a ni dawn a, a hmanrua ngaihtuahin a tha leh lutuk a, a awihawm loh hial zawk nain comment leh views a ngah bawk a, a tha tak tak reng em tih kan fiah dawn a ni. Awle tunlai vawk chawlar leh fak hlu em em, man tlawm bawk si, vawk then duan nana tha, a pe tawh te nen zawng chhang leh vawk vulh ti awlsam a, a neitute ti hahdamtu leh ti hlawktu Oinky Piggy Feed hi in lo hre ve tawh em? He vawk chaw ah hian vawk tana chaw tha em em, feed stuff, corn, wheat, peas, rapeseed meal leh wheat brown te hi awm kim vek a, hei vang hian Oinky Piggy Feed a chawm thin, vawk te chuan naute an ngah bikin an chaw tha ei vang hian an immune system a chak a, An hrisel bik em em thin hi an hming thanna leh a hmelhriat tawh ten an lei zawm zel chhan a ni a, hei vang hian ka subscriber zingah vawk vulh mek te in lo awm a nih chuan Oinky Piggy Feed hi in lo eitir ve ngei ngei ang a, a that zia nangmahni ngeiin in lo fiah ve dawn nia. He vawk chaw tha leh fak hlu em em hi in lei ve duh nih chuan phone number ka tarlanah hian in lo biang a, khawi hmunah pawn ni hian an thawn chhuak thei a. A hmun ngei an lei duh nih chuan Champhai Bethel kawn Thanpui Feed ah hian an zuar a, in vawk vulh ten than duan a, an lo hrisel zawk nan leh in lo hlawk zawk nan in lo dawr ve chur chur dawn nia. Awle, kan hmanraw hman tur hi thil hau tak leh thil harsa a awm lem lo a. Hmasa ber tan chuan artui hi tihian pum hnih hi ka hmang dawn a chuan hei hi coconut oil a ni bawk a, chuan hei hi olive oil, Figaro olive oil a ni bawk ta a, hei hi a to ve deuh hlek a cheng zahnih leh sawmpanga in ka lei a, chuan hei hi aloe vera a ni ta a. Aloe vera hi ti hian silfaia chuan la herh sawm vek tur a nia hei chu in lo en zel anga in hre mai ang a, chuan thil harsa awm dawn lo a, amaherawh chu kan thil tih tur hi dik taka sawi chuanin hei a picture a kan hmu ang vut hi chuanin a thawh ka ring lo a ni maw a that lutuk kha ka ring lo a, amaherawh chu artui te heng coconut oil ang te aloe vera ang te hi chu Eh enge kan lo hman tlang lawt ni hrim hrim a sam angah te pawh sam tih that nan te pawh tha lutuk tih chu kan hre tho ang a, chutih rual chuanin picture kan hmuh ang vut hi chuan a nih ka beisei lo ni maw video kan hmuh ang vut hi chuan tichuan kan ti ve chhin hrim hrim ang a, a lo that tak viau khanin kan hlawkpui dawn em a chuvang chuan ah hriat pawh chak awm tawh khawp mai aw le tawp thlengin in lo en dawn nia aw. Awle tichuan ka sama ka hnawih hma hianin eh tuna ka sam lan dan hi en zuai ila nakinah a tawpah result a result nena kan compare theih nan khanin a tha ve reng em tih kan en theih nan khan ka sam tuna lan dan ka rawn ti lang ang a hei ah ka sam hi han tha teh vut chu ni lem lo a amaherawh chu ro chhe lutuk chu a ni rih lo bawk a chuan ih hei ka khuih lo a maw chuvang chuanin a pur a pawr deuh hlek mai thei a lo hrethiam ta ula hetiang hi tuna ka sam lan dan a ni. Awle tunah chuan kan aloe vera hi eh kan tifai tawng a kan hman dan tur angin kan ti tawng a a hmasa berah chuan kan silfai ang kan silfai hnuah khan eh tihian kan cut dawn a ni. A sir kil ve ve hi kan cut ang a chuan helam hi kan cut bawk ang a lehlam pawh khatiang chiah khan kan cut leh dawn a ni umm tichuan hei hi tuiah kan chiah rih ang awle tihian tuiah minute nga vel kan chiah dawn a ni he chiah hi thatna chu a hnai ah ka ti dawn ami thil dum ang deuh reuh hi maw a awm ve thin a hetiang hi a chhuak ve thin a hmai vun anga vun angah te vunah te kan hnawih dawn phei chuan hetia chiah ngei ngei hi a pawimawh em em a ni aloe vera hi maw awle tunah chuan kan chiah zo ta a chuan hei hi ti hian ah a kawr hi kan vel dawn a ni kan vel dawn ka tia dik em. Umm chuan hei hi grinder kan neih loh chuan hetia hei hetia tih tlak pawh hian a gel hi hetia ziah tlak pawh hi theih tho a amaherawh chu ih hun a duh ve deuh hlek avang hianin ih ka ziat tla lo mai ang a keimah chuanin hemi hian ka her sawm dawn a ni. Umm. Awle tunah chuan artui pum hnih hi a chhung mu tel loin kan la chhuak ang a var lai chauh hi kan hmang dawn a ni. Chhungmu hi chu ka sawi tawh ang khan kan hmang dawn lo a ni. Chuan olive oil hi fian khatin kan hmang ang. Coconut oil pawh fian khat bawkin kan hmang leh ang. Aloe vera pawh fian khat thauhin kan ti leh dawn nia. Awle tunah chuan kan duh ho kan telh khawm ta vek a, tichuan hei eh hemi blender hmang hianin ka chawk kual dawn a, kut pawh hian a tih theih tho a hetia fian hmanga han chuang te pawh kha a theih tho a, amaherawhchu phuan tha hlar a chaw ngai vang khanin tha heh ve deuh hlek a chuvang chuan ih blender hi ka hmang mai dawn a. Kan ti chen ang e aw. Le tunah chuan kan duh ang takin a phuan ta buah mai a hei han en ta ula umm. Kan hmanrua tur pawh kan peih fel tawh bawk a, hnawih tan kan tum tawng a, tihian kan sam hi uluk takin kan khuih phawt dawn a ni. Hair clip hi ka neih that lo vangin duang takin ka sam hi ka then thei lo a, amaherawh chu uluk tak leh kim thei ang ber tur chuan hnawih chhuah dap hi ka tum dawn a, a rim hi tui tak tih tur chu ni lem lo mahse ka rin aiin a thang lo a, tichuan hetia han hnawih chiah hianin sam hi ti nem thep nghal dawn emaw ka tia, amaherawh chu sam hi ti khawng deuh hruap mai a, sam hi a chhiat zual hmel ngawih ngawih mai a ni. Tihian ka chhipah bawkin darkar khat vel ka chiah dawn a ni. Pet rawh naute. Darkar khat hnuah ka su ta a, a suk nan hian shampoo leh conditioner hi ka hmang dawn a, suk hau tak leh fai har deuh ang ka ni lo nain aloe vera nawi te te ho hi tla fai mawh reuh em em a, hei mai bakah hian oil tam tham tak telh na nih vang hian a thang mawm deuh bawk a, tui lum pep pep a suk hi ngai a ni. Fai takin ka su ta a, kan pa kan khuih tir vel phawt a, a tih ro nan hian hair dryer ka hmang dawn lo a, ti hian amah a a ro hun ka nghak tawp dawn a ni. Awle rinruk ang ngeiin video kan hmuh anga tha hi chu lo ni lo chiang hle a, hei hi a result kan hmuh chu ni ta a, in hmuh ang hian ka sam hianin hmuh theih a danglamna teh vut hi nei lem lo a, thil zawng chhang thlak tak chu ni lem lo mahse sam tan chuanin thatna mual mual te pawh nei ve hrim hrim a rinawm a ni. Tichuan ka video atanga kan zir chhuah tak ni ka hriat pakhat chu social media kan thil hmuh zawng zawng hi thil dik a ni lo a, he kan sam chungchang mai bakah hianin kan mihring pui awhawm tak tak anga lang changkan hmel tak tak kan lo awh ruk em em te pawh hianin a takah chuan nun awhawm vak bik loh kan nih chak miah lo tur an neih theuh dawn a ni tih thleng hianin ngaihtuahna a lo lut ta se. Tichuan a tawpna atan he sam mawi tak kan hmuh ang deuh hianin ka tihtir ve tawh a, inhmuh ang hian heta ka sam pawh hi a mawi siau siau hle a. Hetiang taka mawia chhuah theih chhan hi Brazilian Keratin Treatment niin Mizoramah pawh ti thei tam tak chu an awm ve tawh a, hetianga sam mawi tak nei tur hi chuanin sum sen deuh hlek kan mamawh dawn a ni. Awle kan video in lo thlir a kan lawm lutuk e, tun tum kan video chu han hlawk thlak leh han tha vut ni lem lo mahse thil zir chhuah kan nei hrim hrim a, a tha hrim hrim e ti ru. Awle ni hman nuam mutui mang tha vek awle.